Isuanen vanzir lai ngai thatu zong songte in zavain chubai levek ule tunchuma kan ngai thak tur chu Beidawng ain Beisei na zok ti thupui mangin pathian tho kan ngai thau le don ani sam number za somthum chang saria chuan o Israel hote u lalpa chu Beisei ro u lalpa hne na chuan ngil nei na aom sia anhe na tlan tam taka om boka ti kan mu ni khovela thil hlom ber chu Beisei na po nei to lo nun Beidawng na hinia hi setana thil tum ber poni min Beisei na eng manei to lo chuan setana ang chunga om ti na ni a eng din huna po omilang Beisei na kan nei tla thin turani inun hloya chuan thil sual na satak po ilo ti to poni mai thei kan thil sual ti man hi kan tuara chuta chon tu ma mo pu tur kan nei lo ma se tlom takin bultran tharli in he khovela hian ti sale tharawa hian Beisei na kan nei ngei turani ma se he khovela chuan kan Beisei thil a thlon fo thin chu chuan mitam tak min te Beidawng a mitam tak mol an liam mek reng ani inupui I pasal wang khan I Beidawng thinem I fanu wang khan iril ru a hriom thinem I fa paduat em khan ati Beidawng chin voi engsat nge I mitui ati tlak le I har sat na to wang khan I trong drai thina chana I hmu lo wang te hian I Beidawng thinem lalpa chu Beisei tlat la acha ngei don che ti ringam turin ngai thatu zong songte kanin som du ni soldai vedu mielo Josephanun ka in han thlir lok don tiang khwar khuruma thlakania thiturin hnut chi ina oma Beidawng nein avan tuam don em tero sala shral ania ti du da ania avan Beidawng thlak don tak em thil ti sual mielo khapong sual khe sin zela tan tir ani boka ti khop khan pathian triele athu oi si khatinge hetiang hi achunga thlen Beidawng turni se atan hian Beidawng na chan tori a tha tokhat le ani ma se chung kara chuan lalpa Beisei na anei tlata a pathian a thlalowa ni tin adawngin kumtam takathil lo thleng lo ma se Beisei na amit ngai lawa a lalpa chuan thil ruam man anei a ring hlel lawa do thei takin kumsom pathum te meu alo nga gani atopa chuan ngei lo thleng ta le ai Gupta ram prime minister hial ni in ram pumpui chan chuak to lalpan a thlang jok ta ni I har satna khanin ilungai thinem sual isim thei mielawa khan lungai nein Beidawng na hroi thin chem lalpan itan ro man na anei ti hriala ringla ama chu Beisei tlatla thil ro pui tak ati saktur che lo thlir ngotang che turla ati chakang che chelna pedon che a anena ni tin intulula ani chuan ati thlon ngai don lo che ni chuwang chuan he khovela kan thil Beisei te a thlon fo thin ma se pathiana kan thil Beisei hi a thlon ve ngai don lo ti hi tuntum sirlai a hian kan zir chu atul ema ma se I top thina I lungai thina I Beidawng em thina inun chung ril zong a khan hno khattu I mamoni ti chunang man I hrachianga in thria chian tluk serin kan pathian hian a hrachiang lutuk sia pui che duwa apui ngei don bok che ni ma se pathian na tholo thleng tur hian mishing ti hian engma kan makhal theilawa pathian hian hun ati taka ama chu lo che mai thina ni chu pathian na tholo thleng ngei tur tan chuan Beidawng na ruama lo tang lo la Beisei na lo nei tlatla chu Beisei na nei tlat tur chuan pathiana chakna lo dil thin la ni tin Beisei na nung tak apezel don che ni chu wang chuan ngai thatu du tak tuna tang ngei hian Krista hian Beisei na min siam sakani ti lo hriala Calvary tlanga nangma wangei khan chandam tu hian soi saklum atuara chatuan nun I hlo to ni ti hi in chelo mai ni chu chatuan nun hlo to chuan chatuan nun kong kan tan aron hong le ta a ama Beisei na ngat tlatu te hi ati Beidawng don lo ti hi kan ringam turani chuwang chuan he khovela lali su a local lai po khan ama Beisei na nei tlat te hi ati Beidawng ngai lawa phar po khalo kala isu idu chuan min ti thiang lim thei ti in Beisei nei takin ron pana lali su chuan kadu lo thiang lim toro atia chu phar na mi ten an thin thrik em an ten em chu thok le khata khan alo thiang lim ta a no pang ti sang mai khan avun chu aron thale vekti kan hriani kha mai chethi put po khan kumsom panhi te meu mai a thi puta thei to pin dam turin ke alo pen thina anei zong songain sengral ma se dama hne kin aswal tulani kha keini po he khovel thila hian limle lom na kan zong thina heng hian in kan nan na ati zuala Beidawng na min roi thina ni
chu wang chuan Beisei na min siam sak tu la li so bula hian kan Beidawng na te kan har sana zong song ti re na omani ti sharengin la li so bel veila ka mai che tu put po khan apuan mol chau rin na an de a alodam tang khan rin na tak tak ne tu na tang nge hian che chuak turin kan zawai mai hian kan in so mani ama chuan min hlat lawa min ron nai thina kan sual wangin kan no hlat fo thin engtik lai po min nei tu hian Beisei na min siam saki aduni ti sharengin ama chu ho in nei zelang u isuanen voisin lai longai la tu song song te in savain hun man nuam ni le nuam vek ule